2020 card. Come on left, little bit left. Okay, come straight. Thawh na chuan theih na kan nei mahse keima thawh ngei ka feel lo chuan ka chuam khal lo a tuna mani glider khan chunia avan ruam em oh bye bye. Follow the dark cycle. về điện tiết tạt là hian glider boy soi về đâu nè left phẳng clang Okay, come left. Okay, go straight. khu đã lên tính sai trong khoa sarjunan milo kumana zol pui serchhip ba hun kan tung chadon đi sao ni at thavak lo me thei ni view van Mizoram Paragliding hian atha khom me a tuna hian Mizoram hian Little bit left position. left lama kal turin sarin tia left angkal on di More left. left lama angkala Okay. Mizoram hian paragliding hi kan lapel thre tam lo a tuna hian MASA Mizoram Aero Sports Association noya kan training a MASA kan thoi du da hian to kan chhuak so da hi paragliding sport a hian sa taka in phurh chuang an tua left lawak kal leang Left, come left. sarju hi ski motor kal wang wanga chuan si ron na tu na han hey soi det tet mai sek na sa ve de glider se hlom lo ni Turn left. Okay, left, come left. tuna 180 valley ni kan tra nang Turn left. left lama Okay, left. left More left. left More left. okay Okay. Go left. okay Go straight. han 180 tran dia tu hian mi tar za vela sa ka lo ma letting approach tu ai chuan kan thawh chu la pak la kan le glider in so ya sa ve deu Okay, come right. right la ang kal leang Right. What is it? Okay. More right. More right. what is it Go straight. Center. le min thi hi ana ve dewa ai soi ve tot tot ni se instructor ni kan lo ni bang se la thi hi sa ni Left. si ni
run tum ton avadik mel ve alaya o anh buồn về run tum đi khắp mấy